East so te chen la ka lo lom le vek chu thu thar tlem azong ai thla kan han tum lenga mani khan Venezuela ep tu hruai tu khan US atloa ka Venezuela ep tu hruai tu kha Nobel no moi choi to Nobel Peace Prize dong ania Trump khan adong ve don moti lain le aloin be se lai khan adong talawani khani kumlam khan Venezuela ep tu hruai tu Rodriguez khan US atloa a Nobel choi moina certificate te po Trump hnen a hlan nge ni kha a kha Nobel committee in a theiloan ti chung khan Donald Trump hnen a khan hlan ani nge tiang chuan Venezuela ta na malakna Donald Trump malakna kha ro pui ati in anram mi pui ta na na tho kharo pui ti chu wangin Nobel Peace Prize adon kha Trump hnen a hlan le ti te ania kha khan khovel news a siam ve lai ani kha chuti rual chuan hei tu na hian Venezuela interim president and vice president atana an hlan kai tak Maduro le no pui US nan man nuwa Venezuela president nita Delcy Rodriguez chuanin US atlo don ya soi ani tuna hian Venezuela burok chu Trump malak nu khan are chhoviau na chungin US hian tuna hian pressure lian tak mai Venezuela la ka hian kalpuya oil khal chungchang a thuk takena in rol to ani kha Venezuela oil le tamber tu China te tin Venezuela oil in ngat Cuba te chung ho chu Trump khan oil pack a phal sak to lo nge Cuba phai chu supply ni to lo thu Trump khan a soi nge ni kha chuti line China hi Venezuela atanga oil la chok number ania investment tam tak Venezuela hian China chona tia China company investment te China hian a hum theina turin ma an la zui boka tiang chen borok len taka omani Venezuela oil siak chhuale thon chuana konga Trump hian thuk taka inrol atumani hi Venezuela laka ma alak na chan ber po khani amaro chu Nicolas Maduro paithla kan in hu khan an vice president atana an hlan kai tak Delcy Rodriguez khan Nicolas Maduro chu president alani reng thu te chuaturin America a phut thu te na tak khan khovel hriat arun puang ani kha mara chu tuna hian US lo atum ti thu thanga chho vele ta Trump nen hian inrem na han siam chhodon ta ni in alang tat mai Venezuela interim president Delcy Rodriguez chuan US atlo thuai don ni in US official te chuan an soi azina ni chuan kumsom thum don chunga Venezuela president changlai zinga UN meeting a tel tur wang ni lova US lo masa ber tur ani don ani US President Donald Trump thu pe kanga US paiten Venezuela khopui Caracasa be pui thla ka hanram president Nicolas Maduro le anu puyan man hnuwa Venezuela ko chuan vice president nilai Rodriguez hi interim president atana ruat zuyani kha Rodriguez hi America sarkar soisel tu le eptu zinga alang sar zinga tela US na laka hrek na po lo siam to nge Rodriguez chuan an ram din mun chungchanga US nen inbiak na an nei mek ni na soi boka engma hlo nei lovin inbiak na po anei puidon tia soi anin hriat thiam lo na omle har satna omte po inbiak na manga chin fel thei tum ani ti atar lang bokani Venezuela president in US atlo nun ber chu kumsang kha ko som ko chho kha ni dei to Hugo Chavez hun lai khania ani khan US ka atloa hemi nuwa Venezuela sarkar le US inkar borok chu thalo chho tak ani tani Venezuela hi US elpuiram dang China Cuba Iran Russia te in le chin na thataka siam puya US laka tengin anin la ranga chutiang chuan US nan borok thalo takan nei zui ta bokani Rodriguez jintum hi Venezuela lam chuan official in an lati chuak lova akai hruai sarkar hruai du than khat chuan US nan in le chin na tha siam an du lo wangin har satna an siam rin ani bok Interior Minister Diosdado Cabello le Defense Minister Vladimir Padrino Lopez chuan Rodriguez an thlop thuon la soilang lo bok tun thlatir lam khan Venezuela eptu hruai tu Maria Corina Machado i chuan US lo tlo to President Trump nen an lo in mutoa White House an in muna Machado i khan Nobel Peace Prize don po Trump hnen a hlan nge ya kumsang ni somni palia Venezuela in thana khan Machado party hi an chaknia soinia amai ro chu Maduro hian a thureina Alan chong du lo nia soi ani tuna hian Myanmar lama chuan in thlan pui nayania amai ro chu hi abor chur khopani kha sipai sarkar hian an den mun so nge tumin man la amai ro chu in thlan bo cheidan hi sarkar sang hian an reve veka chu wangin thlop chi an ngai hlom lovani Myanmar tilvena Asian Association of Southeast Asian Nation ram te chuan Myanmar in thlan pui chu thloban tum lo thu kha
an lo puang nge to ni kha tuna hian in thlan tho thum na nei turin an in buat sei chhole meka tiang chuan malak na len tak men malama po hian lo om meka ni heti lai hian Iran State TV chuan anraman nor hoi hotna wanga thizat chu sangthum za le som pasari an ni thu an puanga official thizat an puan chuan ma saberani hemirual hian foreign minister chuan US vonan ti chu ngal bokani kha interior ministry Iran Barter Foundation thu chu atarlan danin December ni somni pare ta tang anraman nor hoi hotna thlenga wanga thizinga mi sangni jali somni pasari chu civil mi le security force mi te an ni thu wa soi heti lai hian US amun puin ei human rights activist news agency chuan norway hotle security force te nor boina awanga thi hi atlem bera sangli zanga sumrukan tling ni in an soithung ani Iran sarkar hian boina chuan nuwa anram internet service an khuwa kher zuya wang khan report kim chang don lei thei ani lo bokani kha heti lai hian BJP kai hruai Narendra Modi kai hruai sarkar chuanin Nakzal hel Maoist hel te kan hriat te nuai bo turin thupe kan ti chuak ta nei kha nikum lama tang kha nei hi lian taka kalpui ani ta a kumin chawa hi chuanin Maoist hel nuai chimi tur ti khan thu pui ani top mai chuwangin Maoist hel te hi inbiak puyan tum to lova sarkarin arwa manna asiam zoma silai tunga ronin peturin an ti ta hani Maoist hel tam takanin petoa tunang lai chuanin Maoist omna area affected area po technology changkang chhor chawin mason na khovel mason ruala ke pen turin theina advantage remchan na inkiman nei ve toni sarkar lei puiponan ma ani dom chuana turin scheme tamtak available setel tak me usengin ruam manna siama chuwangin state dangte midangte ke pen ruala ke in pen ve theina turin intana kongkan hon chung hian chu kongka chuan ron lut ro tin Prime Minister Narendra Modi kai hroi sarkar chuan Maoist te anti hania chutiang chuan thuan pe a chuwangin Maoist hel tam tak sarkar in pelu thianom to a chutila chuan in pedu velo tenen India sipai te anin beirep rep tamai ani tuna hian sanel somni paru ka kai chhota sanel somni paru kumin hian Maoist hel te hin wai bo tumani tiang chuanin security force te deploy tam tak anum chhota a malak nga lian tak tak India sarkar chuan kal chho pui ta me kani chuti lai mek chuan Maoist in pe ve du lo then khat lang ngol zol te laka chhiatna lian taka thleng min lam khan Jharkhand West Singhbhum district a security force te chuan hel som pangan ka phluma anjinga hian high value target Patiram Majhi alias anti Anal-da tia hriat atel hian hroi tu pakhatani he boina hi Saranda ramngo Kumbhdih munzau taka thlenga nia Kiriburu police station thune na hnuai omania police te chuan he be pui thlakna hian Central Reserve Police Force CRPF alias Cobra Commando unit atangin mi sangkhat zanga velan tel ni in annem het Cobra Commando te hi CRPF waya sipai thabik abika training nei Special Force rin tlak tak mayan niya indawna ramle ram indawna a setla tur satlia mai ni lavin ani phai hi chu ram ngopil ril tak tak chun tianga helpol bu lu chua tringmit thei tur le chu tianga theina rang nei ania Cobra Commando te hi an theina sanga India Commando zinga po chuanom ber pol nia soi anni insurgency kai hnoya hian hetiang Cobra Commando te hian theina thiamna bi kan nei nge a helpol malakna rang te chuya lu chua operation lotling tak nei turin hrual an nia operation lotling tak tak an lo nei nge to ni police officer pakhat chuan nimin jingda ruka tang khan silai me puatan ani thua soya update la thleng ring bokani silai me pu chhun zom zel ni in Maoist ruang som panga mu chua an nia chung jinga chuan Anal-da ruang po tela aluman cheng vebel chekhat zetani nge ral thuam tam tak man ani bokani Saranda ramngo anti-Maoist sweep Maoist thenfai na thona hian tuna hian malak na kalpui chaktaka kalpui ania Jharkhand Inspector General of Police Operation Michael Ras S chuan hebe pui thlak na hi intelligence diktak manga kalpui ani chutiang chuan intelligence rin tlak tak an dona tanga kalpui ani thu soin an hroi tu pakhat cheng vebel chechuang luman nai Anal-da po kan squad te chuan an da thani ati Giridih district a Kirtana cheng Anal-da hi kumsanga zuko somret pasare Jharkhand Maoist thilti na thuk takena in rola ma la tu ber pakhat le
ruam mana siam tu zinga pakhat nia soyani security agency de chuan kumtam tak chung beidong lovin an lo zui to man tumin chutang chuan man lo la to hi helpol zinga zon mu har tak nia soi ani CRPF Director General Jyanendra Pratap Singh chuan Nimin Lam Khan West Singhbhum District Headquarters Saisaba tlawh hebiala hian malakna lian tak CRPF hian kalpui bokani Kolhan le Saranda te hi Jharkhand Maoist kulpui lian hnung zinga mi an lania official te chuan security force te chuan mun danga in baina Maoist ten an kalpui bok ti soin Buda Pahant Chatra Letehar te Kumla Lohar Donga te Ranchi le Parasna ta te helpol ten in baina hakal chawa amaro chu helai hmuna hian chuan helam pang hian thoma dai tran nia soi ani tuna CRPF le India Security Force le Cobra Commando the chet na hi left wing extremist dona konga bepui thlak na hlotlin na poimo takani ti in soyani India Eastern India khochaklama Maoist command structure tuna hian an soprop chhomek nia soyani operation zo ani vela ral thuam lak chuani in heta hian ral thuam thanem tak man hani thu le thu kim chang ha mek ani bokani hokhati china khan kan handu tok le photanga thiltheng thar thu thar poimote e channel a hian kan an thlur bing thina min longa chang zel don nia